Awle, Mathaia bung sarih chang thum atang chang thum atanga chang ruk hi min hrilhfiah sak thei engem rawn ti a. Chang khat atang khan i chhiar teh ang aw, a in pham an chho deuh ang. Sawisel suh u, sawisel a inawm loh nan in sawisel ang bawkin an sawisel ang che u a, in tehna ngai bawkin an tehsak leh ang che u. Tin, engati nge mahni mita khan chhuk awm chu ngaihtuah si lovin i unau mita hmawlhte takte awm chu i hmuh ni? Engtin nge i unau hnenah i mit ata hmawlhte takte kha mi lak chhuah tir rawh i tih thei ang? Ngai teh, nangma mit ngeia khan chhuk a awm reng si a. Mi ver vek, i mit ata khan chhuk kha la chhuak hmasa rawh. Chutichuan i unau mit ata hmawlhte takte, te takte lak chhuah tur chu fiah takin i hmu ang. Ui hnenah te thil thianghlim chu pe suh u, vawk hmaah ten tui kep lung te paih hek suh u, an chil chhe hlauh anga hawiin an tai thler dah ang che u. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Mihring tlu chhe zia hian midang sawiselna tur hi a hmu chak em em a ni. Amah ina tha nia hriat anga mi an awm loh chuan a sawisel nghal mai zel a nih chu. A ngaihdan a fel anga an khawsak loh chuan a sawisel nghal zel a nih chu. Engkimah hian mihring hian tehna mit hi kan nei vek a nih chu. Chu tehna mit zawn atang chuan mi hi teh zung zung hi kan ching em em mai a. Chu ze tenawm tak Krista zia nena inmil miah lo chu Setana zia sawisel zia. A chhan chu Setana zia pakhat chu a hming chu Greek tawngah chuan Diabola a ni. Diabolos a ni a, a awmzia chu hektu a tihna a ni. Thupuan bungsawm pahnih changkuaah chuan kan unaute hektu, kan Pathian hmaa a chhuna zana hek thintu chuan paihthla ta si a ti a. Chuvangin Diabola hnapui bera chu mi chhiatna lai, that lohna lai, tlin lohna lai, fel lohna lai khawrh chhuah a Pathian hma han hek zet zet hi ni. Chu Setana ze dik tak chu Eden bawhchhiatna a theira ei thiang lo, ei khap tlat an ei atang khan kan nei ve ta nih chu. Chu zia a chu Lal Isua hian a rawn kheng bet a ni he zirtirna hmang hian. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nitin mahni Kraws puin tih hian midang sawisel zut zut thin leh teh zung zung thin zia hi khen beh a ngai a ni tih hi bung sarih chang khat thla zirtirna hian min hrilh a nih chu. Chuan Lal Isua hian pakhatnaah chuan he a zirtirna leh a thupek atanga chiang em em a chu mihring tlu chhe tawh zia hi a va han hre hneh em? Phawt a ni tiraw? Min va han hre hneh em? Mi teh zung zung thin kan ni a, sawiselna tur zawng zat zat kan ni tih hi min va han hmu chiang em? Chuvangin sawisel suh u a rawn ti phawt ta a nih chu. Aw, enge chumi awmzia chu sawisel suh tihah khanin i Thil min tih dan lo tur anga an tih avang khanin e khati zawk khan le tia zirtir lampang a kawk lo a nih chu. Ngaimawh maw ngaimawh tin zuk teh mi zuk teh chinna kha rilru atanga sawiselna chhuak a sawina a ni. A sap tawngah chuan judge not a ti a nih chu. Pathian chauhin mihring hi ro a rel sak thei. Rawmbung 14 inchhiar chuan chang sawmah chuan nangin engati nge i unau i sawisel ni? Kan zavaiin Krista chhut phah hmaah rorel sakin kan awm dawn, ngaihtuahin kan awm dawn tiin hre nange ti a nih chu. Chuvangin ringtu leh ringtute hi kan inteh chiam chiam a, kan insawisel vak vak a, kan inrel thin te ro. Kan hrat em? Aw, kan hrat a ni. Chung chu zia chu Lal Isuan he thu hmang hian, he thupek hmang hian a rawn kheng thla a nih chu. Teh suh a nih loh chuan maw nang pawh rorel sakin i awm ang. Midang chunga rorel tuai thut vaih chuan nang pawh hre rawh, rorel sakin i la awm dawn. Hallelujah. Umm. A dawt leh, In sawisel ang bawkin an sawisel ang cheu a, a ti. Kan rilru ah hian mi hi lo teh zung zung a, lo sawisel zung zung a, mahse maw Bible in a min hrilh chu, Lal Isuan min hrilh chu, i sawisel ang chiah chiah khanin rorel a nia chuan an sawisel ve dawn che. In tehna ngai bawkin an teh sak leng cheu kha. Tehfung kan nei kan tih tawh kha. I teh ang chiahin eh entir nan a rawn ding chhuak a, tunlai Mizo sakhuana ah chuan mawi tak leh tlawrh tak an rawn tawngtai, an rawn chham deuh duah lo chuan kan sawisel. Ka nau pawhin a hre awm a ti em em chu ka bulah hian a sawi a, rilru a awm ang angin hei ti mai teh ang, tawngkam hei va cheh mawi a tum lo a nih chu, ka tawngtai tawp a, min sawisel nasa thei lutuk a hre awm a ti a nih chu. Maw tawngkam a van thiam lo em em, van i tawngtai dan chu van naupang chhia te min ti thin a ti. Hetiang khan a chhan chu Pathian a bia alawm. Tawng thluai thlum a ngai lo. Thluai thlum vak vak ching ho chu maw lan mawi tum ho an ni. Pathian an be tak tak lo va, mi in ngai ropui sela an ti a, chumi rilru a tawngtai chu an ni tawh. Aw lemchang nun hi van tam tawh em tiraw? Chung lemchang nun chu standard ah kan nei ta nih chu. Umm. Chuvangin thiam taka rawn tawngtai lo kha chu chuvangin eng ati nge sharing nei te kan zah em em kan tih chuan aw Lalpa nangmah a pek ang khanin sawi ve mai la a chhan chu mi ten an teh dan hi awm ve ta nih chu tiraw sawi loh dan hi awm ve ni sawi loh dan hi va tawngtai thiam lo e va sharing nawi e aw tih te chung chu ti su min ti nih chu Lal Isua chuan Hallelujah umm. A chhan chu maw, mi i teh khirh viau a nih chuan rorelna ni ah hian i tehna ngai chiah in teh sakin i awm ve dawn. Mi i sawisel dawn apiangin awmzia chu i tehna ngai chiah Pathian ina i chung thu a ngaihtuah dawn a ni tih hre chungin fimkhur tawng che tihna a nih chu. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi chunga va teh zung zung a, ui a tling lo fel lo, ui a van zei lo em em tih hi chu a awl lutuk. Mahse kan tehna ngai bawkin Pathian min teh dawn a ni tih hi ngaihtuah zeuh chuan maw kan tehna tam takah hi chuanin kan teh miah lo ang mawle. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thianghlimna nun a nih chu. Dawt leh chang thum lai zawhna kan lut ang aw. Tin eng a ti nge? Mahni mita khan chhuk awm chu ngaihtuah si lovin i unau mita hmawlh te tak te awm chu i hmuh ni. Awle. Mi i sawisel vak vak na chhan chu maw? Ngaihtuah rawh le. I mitah khan khan chhuk a awm a nih chu, khan chhuk chu maw? Hei hmanlai enah chuan bim kan tih ang hi nih chu. Thing. Maw bim anga inkham phei zuah mai a hi khan chhuk kan ti ta a. Chutiang tiat chu nangmah khan dik lohna a awm si a. I unau dik lohna hmawlh te tak te ang tiat leka kha engati nge kher i kher a tihna a nih chu. A awmzia chu maw midang teh zung zung thin a tih teh tling lo zung zung thin ho a hi an sualna hi khan chhuk tiat a nih tihna a nih chu. Mi sawisel ringawt hmanhmawh ho hi khan chhuk zia nei an nih chu. Chuvangin Lal Isua chuan engati mahni in en hmasa si lovin midang dik lohna leh fel lohna i va teh i va teh a, i sawisel i sawisel chu le a tihna a nih chu. In en hmasa rawh a tihna a nih chu. I tlin lohna lenzia leh midang i teh thinna thinlung tenawmzia, chapona a nihzia, Hmusit nu thut phai thut ei asin. Sual i ni tih hria em chu chu. Thu Psalm pakhatna ah khan kan zir ho tawh kha. Hmusit tu te thut phah pawh a thu ngai lo a ti. Thil tih sual zu chu in lo, drugs pawh ti lo, ei ru lo. Mahse maw a ti thin te a va teh zung zung a nih chuan hmusit tu thut phah thu tho sual a la ni. Hai thinlung a la thianghlim lo a nih chu. Chuvangin, tin engati nge mahni mit a khan chhuk, mahni dik lohna lian lutuk hmu si lovin, i unau mit a hmawlh te tak te, a tlin lohna te reuh te kha engati nge i hmuh tlat? Enge i buaipui em em na chhan a rawn ti nih chu Lali chuan. Mahni in en phawt rawh! Changli, engtin nge i unau hnenah i mit ata hmawlh te tak te kha mi lak chhuah tir rawh i tih thei ang? Ngai teh nangma mit ngeiah khan chhuk a awm reng si a ti. Unaupa khawmaw khawmaw i tlin lohna khan kan tanpui lawk teh ang che tiin thenkhat hi chu kan hmanhmawh thin tawh aw. Ui helai tlin loh zia hi kan ti a, mahse kan mit a khan chhuk maw? Kan tlin lohna lian lutuk mi kan teh zung zungna ze tenawm tak kha kan inhmu der bawk si lo a. Chu chu inhmu si lovin engtinge i unau hi tanpui thei ang? Nangmah chinfel ngaia pawh chingfel hmasa si lo khan engtinge i unau tlin lohna leh chak lohna laiah chuan i tanpui thei teh lul ang le? A tihna a ni. Chumi awmzia chu maw, midangte an tlin lohna leh an fel lohna leh an tlakchhamna zawna tanpuia maw zila fuih loh tur tihna lampang a ni lo aw hei hi. Mahni dik lohna en hmasa si lo va, mahni nun chin ral tura Lalpa hnena phawrh hmasa si lo va, Lalpa min hriat la hun takin min en chhuak la keimah hian khawlohna reng reng a awm em tia Davida tawngtaina anga tawngtai hmasa si lo va, sual inthupte lakah hian mi tifihlim ang che tia mahni nun tenawm mahni ngei pawh inhmu lo khapa sual zia chu Inbuaipui hmasa si lova mi nun va buaipui chiam chiam a hi Lalpa hian a finthlak lo ti nih chu. Engtia tih tur nge le? Tih loh tur chu min hrilh phawt rawh, sawisel suh a ti phawt. Mi ver vek a ti. Upokrites! Hypocrite! Sap tawngin ver vek awmzia chu eng nge? Aw. Tha awm ang taka lang. Thinlung chhe ropui si tihna a nih chu. Zia lo anga lan thiam tihna a nih chu. Ze thup, ze hnih nei. Lehlama awr sen, lehlama awr dum. Aw! A remchan huna vantir koh angel tla hawl ang maia tawng thei. Lehlamah chuan kha fek fawk a tawng leh thei. I hrethiam em? Ze hnih kan nei tur a ni lo ringtute hi. Lalpa chu fakir awm rawh se. Kan nun chu tlang rawh se. Kan ni ang angin i lang ngam zawk ang u. Chuan Lalpan min ching thei zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chulai chuan maw Pathianin a min chin dan helaia thuziaktu Lal Isuaina a thu a a din zia ka share lawk ang cheu. Hei mihring chuan a chhe lai hi chu kan thup tang tang zel a ni. A dik em? Mualpho kan hlau, miin kan zi dik tak an hmu ang tih kan hlau. A chhe lai phei hi chu kan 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 chei mawi char char a, kan thup char char a, ih hetah pawi vak loh ah hian a rawn lang leh thin a, maw hmangaih te bulah hian a rawn lang thin tawrh aw. Pawnah chuan ui fel lutuk, naupang fel lutuk inchhungah hian waah maw duh lo zawng an tih hlek chuan ngiah maw. Inchhung awm dan leh pawn awm dan chu va inang lo ve. Umm khatiang chiah puitling pawh kan ni ve tho a nia. Aw pawn lamah chuan a nia. Oh inchhungah chuan enga tih nge maw nu ber pawh kha ang deuh hlawk hlawk zing atangin ui van ruah sur leh ta. Fate tan chuan tawrh hlelawm lutuk. A pa hi pulpit ah hian awm reng mai se la va kan nuam em an ti ang tih chu hlauhawm ve khawp mai tiraw. Mi ver vek ze hnih nei takna nei lo pa i mi tata khan chhuk kha la chhuak hmasa rawh a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Maw midang chanpui loh tur tihna a ni lo. Inbuaipui hmasa rawh i nunah khan chinrel tur chinfel tur siam that ngai a tam lutuk. In en hmasa ta che, mi ver vek. Chutichuan i unau mi tata hmawlh te tak te lak chhuah tur chu fiah takin i hmu ang. Aw, i unau pa i tanpui thei dawn alawm. A chhan chu nangma nuna chhiah ngai nge kha i en en hmasak loh chuan engtinge midang i puih thei ang, engtinge hmuh pawh i hmuh fiah thei ang. Aw, tanpui tur chuan hmuh fiah ngai, hmu fiah tur chuan kan mit timim tu kha lak kian ve ngai a nih chu maw. Kan nuna chapona Lalpan a thiah tawh chuanin mi nuna kha chapona zia kan hmuh khanin a fiah tawh em em a nih chu. Aw, min thiah tawh kha. Hei, chiang tawp mai a nih chu maw. Aw, rel zut zut, tawng zut zut emaw inti hrehawm ang taka rawn tawng phuat phuat, inla rau chang sang em em te kan hmuh khan khatiang dinhmuna kan din tawhna atanga Lalpan min hnuh hniam zia te kha kan han hre chhuak a. A chiang em? Tikhan tawrh chu zel chu ni keimahni zawk zel hi min hriat hmasa ang. Chuan midang nun kha min hmuhfiah tir dawn tawh a nih chu. Chuta tang chuan tanpui dan tura pawh kha Lalpan min hriat tir a. Chutichuan i unau mite ta hmawlh te tak te lak chhuah tur chu fiah takin i hmu ang, i tanpui thei dawn tihna a nih chu. Paruk, chang rukna, ui hnenah te hmanzanah kan sawi tawh a, mi bawlhhlawh tihna a ni. Ui chuan ek a ngaina tiraw? Eng ang pawn bual fai la, eng breed pawh ni sela, ek ṭhing a hmuh chuan ui a ni emaw a ei tho ang. A hmingah chuan eng pawh phuah la, changkang deuh sap hming pawh phuah la, ui a ni tho tho. Aw. Chutiang chiah chuanin rilru siam thar loh, thinlung siam thar loh, maw Pathian duh loh zawng thil tenawm ngaina that tum reng reng lo ui hnenah te thil thianghlim chu pe suh a ti. Enge chumi awmzia chu? Pathian thu ngaihhlutna chang reng reng hre lo hnena Pathian thu sawi vak vak hian awmzia nei lo a nih chu. Hrilh miah lo tur kan ti lo, kan sawm tur a ni maw? Marawh chu thil thianghlim chu pe suh a ti la Isua. Vawk hmaah te in tui kep lung te paih hek suh u. Vawk chu enge? Ran bawlhhlawh bawk. Ei loh, ei thiang lo sa zingah khan a tel kha tiraw? Rul, rul hu thi vawk atangin mihring, mihring atanga vawk a lut a ni. Aw, hukuam. Tichuan, chutiang chu a ni ta, ran ten awm a nia. Vawk pawh hian ek hei chu sawi a ngai lo tiraw? Thingtlangah kal ula, Mizo, hmanlai Mizo nunah pawh chiang, mahni lawkah pawh kan missionary unau ten an sawi alawm. An nu kha va er ve ringawt a, Arunachal an an ek inah khan a hnuai kha vawk vek kha an nia. An rawn chu, an rawn hap nasa lutuk kha maw, a mawng thleng kha an rawn hap a nih chu. Umm. Uii tia maw hmanlai Mizo nun kha la ni ve a nih chu. A hlau lutuk, a hlau lutuk. Aw, keini chu kan nuipui thei a nih kha chu a hlauhawm a nih chu tan khan. Aw, kha, an an duh satliah mai pawh a ni lo, an inchu a nih chu. Sawi lai sawi chi loh tiraw. Aw. Enge, vawk khi Pathian in tenawm tihna chhan hi chiang tiraw u. Eng pawn bual fai la, mam te pawh ti mah la, vawk a ni tho tho. Aw, e ka hmuh chuan hap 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 a ni leh tho ang. In tui kep lung te paih hek su a ti. Pathian thu hlu ngaihhlutna chang hre lo rilru bawlhhlawh pu mite hnenah hian duhsak taka Pathian thu hlui hian awmzia nei lo mai pawh ni lovin an hrethiam lo a, an man lo lutuk kha a hrilhtu kha an haw hlauh ang che anga an chil chhe hlauh anga i thusawi kha maw mai mai an ti anga Khawiin an tlai thle dang cheu, nang pawh eng nge ni bik an rawn ti dang e tih nih chu. Tawng ve zeuh zeuh tawh em chutiang chu. Duhsak em em in maw? Chhandam ni ve se, Lal Isua ring ve se i duh a, i va hrilh ve, va hlui ve a, thahnem ngai takin i va sawm ve a, camp ah lut ang hmiang te i va ti a mahse a ni lo chuan eng nge ni bik? Aw, i tha bik a mi? Nang pawh, nang pawh, chu chu kha chu. Khang ho hnenah khan va kal va kal tur a ni lo. An tui a hal a, an beidawng tawp khawk a, maw an rawn tih hunah chuan kai hruai ang aw tiang kha chu. Mahse a tlangpuiin hetiang ho hi chu hlui vak vak thasen thlawnna an nih avangin Lal Isuan a khap tlat aw. Tunge ui tunge vawk kan hre thei lo aw Lal Isuan a hria. Mi thenkhat hnenah chuan maw engmah sawi hi a phal lo. Engmah sawi thei lo. Bulah thu ve reng mahse an thu ve reng a ni mai. Thenkhat ve thung chu maw an thlarau in hawng lutuk hi kan sawi teh tawp thei lo thung a nih chu. A rawn kal zung zung a, kan sawi zung zung a, an ni pawh ngaihthla an ngaithla an rawn sawi ve zung zung a, fellowship kan nei nih chu. Rilru hmun khat Pathian thu ngaihlu ve, ngaihlu leh ngaihlu kan intawng hi chu a va han nuam e tiraw? A nawmna intawm tawh, intawm tawh aw. A nuam em em mai a ni, kan ti ti a kan sawi a, Pathian Lalram chanchin kan sawi a, Pathianin a min pawl dan te, min kaihhruai dan te, a that zia te, rinawm zia te kan sawi a. Mahse ui leh vawk hmaah kha chuanin kha khan awmzia a nei lo. Eng nge an ti tih chu hrethiam lo, ka man ve lo a ni mai maw. Mahni ah pawh sharing kan nei a, pakhat chuan engmah ka hrethiam lo a ti. Maw? Tinungtu chu thlarau a ni tlat alawm. Thlarau in a tih nun loh chuanin awmzia nei lo kan ti tih hian maw an tan chuan atna a ni. Mahse a man tawh tan hi chuan a van thlum si em tiraw? A van hlu si em tiraw? Hei a rawn kal vang vang chu ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Umm Lalpa'n a thu malsawm rawh se. A pui a fiam? Fiam maw? Zawhna a lawm em? Tumah kha inthlahrung lo ula. Awle, zawhna hmasa zawk kha chhang ila. Umm, hei hi thu chai tak te zinga mi pawh a ni maithei. Thenkhat chuan thuthlung thara Pathian hnena lawm thusawi hlan a nih tawh chuan engmah i duh loh tur a ni lo tia tirhkoh pawl a zirtirna te kha a vawksa pawh thiang tawh lawm tih ang zawnga. zirtirna te kha a awm a, kan hmanhlui a nih chuan ei mai tur tih kha a awm ve bawk a. Amah chu chulaiah chuan kan hriat tura chu i dan rorelna hnuaia awm tawh chu kan ni lo a, amaherawhchu chu khawngaihna hian dan min zawm tir thin a ni. Chu chu kan hriat a ngai maw? Chuvangin hetah dan dan rorelna hnuaia awm tih awmzia kha kan sawi fiah lawk ang e. Dan hnuaia felna hlawh chhuah tum a nih chuan a vaiin englai pawhin a dam chhungin a zawm a ngai. A chiang em aw? Tuman kan tlin lo aw kha kha chu. Chuan khawngaihna kan chang ta a, kan hlawh chhuah theih miah lo kha Lal Isua Kristan a rawn thawk chhuak a ni kha chuan ama dan kha rawn zawh famkim vek ta a, chuan ama felna ring turin min ti ta a ni. Mahse chumi a ringawt chuanin ringtu chu a tawp tur a ni lo. Thlarau Thianghlim chuan thutak zawng zawngah min hruai luah tum. Thutak zawng zawngah chuan vawksa ei loh thupek te leh thil sa dang te pawh tel vek a nih chu. Ei loh thupek a kha tel a nih chu. Chung chu Thlarau Thianghlim hian mi Pathian Thlarau hruaia a awm tak tak chuan chu nunah chuan a hruai lut ngei ngei. Lalpa chu fak erawm rawh se. Chuvangin vawksa ka ei avangin vanram ka kai phah loh phah ang em? Tih ai mah chuanin Lalpa ta ka nih tawh avangin amah ina ka tana tha lo phal a phal loh hi chu phal loh chhan a nei a ni. Chuvangin he taksa a temple hi a tana vawng thianghlim tur ka ni e. Ti a Lalpa ṭihna avanga in ei pawhin in in pawhin Pathian ropuina tur hlirin ti ro tih kha inziak ve bawk a ni chu thuthlung tharah khan. Chuvangin khap burna dan lam ni lovin thianghlimna dan leh Pathian duh dan anga mi a pian thar tawh tak tak chuan nun a tum tawh avang zawkin Lalpa chu fakin awm rawh se. Thinlung thar a neih tawh avangin Pathian duh zawng leh duh loh zawnga kha a ngaih pawimawh ber a nih tawh avangin ka tih loh chuan hremhmun ka tlak phang em? Hlauh vang ni tawh lovin Isua hmangaih avang zawkin Ziak zawng zawnga kha zawm a lo tum tawh zawk a, chak takin a lo zawm tawh zawk a nih chu. Chuvangin, kan ei lo a nih pawn kan ei lohna thinlunga kha thianghlim rawh se, Lalpa chu fak elawm rawh se. Hallelujah! Aw, Pathian ropui nan i ti ang u kan ti apiang hi, thlarau hruaina hnuaiah i ti bawk ang u. Tin, kan ei lo avang khan a ei a te kha va ten tur, va hmuhsit tur a ni chuang lo. Umm, Lalpa chu fak elawm rawh se. Hmuhsit tur thut phah thut loh tur. Amaherawh chu kan ei loh kha an tan entawn tlak lo ni rawh se. Amen Hallelujah maw Lalpa chu fakin awm rawh se chiang em ti khan aw um Samuela pakhatna bung 20 chang riata thu i rawn zawh hi Jonathana leh Davida te inbiakna a ni a Davida ina Jonathana hnena sawi a ni hei hi Chuvangin i chhiahhlawh hi tha takin ti ang che. I chhiahhlawh chu Lalpa thuthlungah i luhpui tawh si a, amaherawh chu bawhchhiatna nei ka nih chuan nangman min that mai rawh. Eng atan nge i pa hnenah mi hruai kher kher ang? a ti a. Tin, Jonathana chuan, That suh e a, i chungah thil tha lo tih ka pan a tum a tum tih ka hriat phawt chuan ka hrilh dawn lo che em ni? a ti a. Hei hi Saul-a'n a Davida thah tuma a veh a veh lai khan a ni. Tichuan Jonathana leh Davida chu an inhmangaih em em a, hmeichhe hmangaihna ai mahin a thuk a ti a ni. Hei chu lai pawh chu kan sawi fiah duh a, thenkhat chuanin hei mawngkaw hur anga mipa mi leh mipa inngaizawng ang zawng khan an la a, chutiang a ni lo. Unau inhmangaihna a sawina a ni Lal Davida khan. Mahse hei hmeichhia nena inngaihzawnna hmangaihna ai pawhin Jonathana nena an inhmangaihna, unau hmangaihna kha a ril zawk a nih chu. Umm. Tichuan, chu chu a ni ta, Jonathana nena Lal Davida inlei chin nei thuk em em a tin, Jonathana hi Pathian ṭih mi tak a ni. I a pa leh a sipai te in a hnehna an chan loh laiin Jonathana chuan Philistia ho awmna kha i a armor bearer maw a ralthuam kengtu nena an han beih kha in hria ang a tiraw? Chuanin pahnih lek khanin Philistia mi engemaw zat kha an han that a nih kha. Tichuanin Philistia mite pawh an zam chhe der a nih kha maw? Chutiang khawpa hei Pathian tana mi hrat khawkheng a ni a, Jonathana hi i mi dik, mi nun ngil a ni a. Tin, tin hetah hian Davida hian Saul an thah tum a, mahse Jonathana khan a hre lo a nih chu. Maw? A hre lo a ni. Chuan i Davida chuanin I i chhiahhlawh hi tha takin ti ang che. Hei a ingaihtuah ngaihtlawm zel tawh ro. Thian a nih avang khan a han zuam ringawt lo. Lal fa a nihna ah khanin lal thutthleng a thu tur a ni tih kha hre thiam vek. Chuvangin a thianpa ni mah sela a zah thiam em em mai a, i chhiahhlawh a ti a ni. Hi tha takin ti ang che. Hei hi. Maw Lal Davida thinlung ah hianin Pathian mizia kan hmu nih chu. Umm Pathian mizia van mawi em tiraw ka thinlung ang pumi tihna chhan chu in inngaihtlawmna nun kan hmu a ni. Chuan i chhiahhlawh chu Lalpa thuthlungah i luhpui tawh si a tih awmzia chu hei hi chu Jonathana leh Lal Davida thuthlung a ni. Pathian thuthlung a ni lo ve. Aw. Lal Davida nena Pathian ina a lal thut phah chu chatuan atana nem nghet ang tih thuthlung bawk a la ni lo a, kha kha chu a hnu daih a ni. Aw. Chuan hei hi chu i lal a nih hma Saulana a la veh a la veh laia a thianpa Jonathana nena inthianna thu an lo thluna kha a sawina a ni zawk e. Aw. Chu chu Lal Davida hianin a thuthlunga hi Lal a nih tawh hnu thleng khanin a hre reng a nih chu. I Jonathana fapa Mephibosheth-a kha, maw kebai kha, kha pawh kha Lal thutthleng, Lal dawhkanah khanin a thut tir ve reng kha in hria ang a. Chuvain a thianpa nena inthianna thu an thluna kha Lal Davida khanin Jonathana thih hnu daihah pawh khan a la hre reng. Khawngaihna la lantir a nih chu. Chuan helaiah hianin Pathian hmangaihna leh rinawmna thiante nena Thu thlun tawhna rinawmzia kan hmu nih chu. Chu chu maw Kristiante nunzia tur a ni. Kan rinawm tur a ni thiante lakah hianin i enge ze phakar inphatsanzia mahni chang hmangai ang chi kha Krista chanchin tha leh mizia nena inmawi lo a nih chu. I thiante hmangaihte tan chuanin kan inpumpek tur a ni maw. Kha zia kha a mawi em em mai a, Jonathana leh Lal Davida Inthianna leh inhmangaihnaah hian Pathian hmangaihna them kan hmu ve a nih chu.